inti hlimna hun chu hmangzovin mani in lama an let le to a gu chuan le shianing ipo gu chuan in tuala ron langin gu chuan chuan khoi in thlengang liking chu ina pakhat ka khoi to a ti in liking lem chu shianing I ape a chawak lem chu aman ala ve thunga in chunga alu san ta nga la shianing I chuan liking lem chu akol ta thung gu chuan an jong shianing idu tu sam zong zong lo thleng dik vek ro se ti a voice record te chu angai thla a liking lem chu thla lak sakin widget moment sa post poka chuti lai chuan gu chuan apo in shianing I voice record alo ngai thla ve bok hlim takin anui deuh reng to maya atuka shianing in office kal tura gu chuan alo nga lai chuan gu chuan chu meko drinks khai na ron chuaka shianing in hena chuan pe in office a an pahnih chuan meko drinks fop chungin an ron luta leaf a lut dun ngalin manlin le jia in an lo hmu renga gu chuan chu a hlim ti a hmela hai thei lek lo le jia chuan Mr. Gu kha miron en chungin an nuyania ti in alo lom em zuya office staff te mit an la chiang kher mai mak ti takin an en zui vong hala chuna chuan gu chuan chu staff room a ron chuakin manlin chuan aron be fata gu chuan shianing I azon thu so in manlin chuan mi pakhat nen ei tur ei dun turin an chuaka a childhood sweetheart ania damdo ina kan hmu pa kha ania ati khera gu chuan childhood sweetheart itim ni ti ina mit menga danglam ngala a office a chuan thil dang engma po ti theilavin ate kwal sek maya shianing I chu tang shu nen restaurant a ei tur ei nan thu a gu chuan shianing I chu message ron thonin ka phalna lam hasalavin voi khat ma chuak to suang che aron ti a tang shu chuan I bo sami alo ti vata shianing I chuan engma ala ei mi alawang min che thiam ro ale peka kan ei dun zok don nia ti in akal san ta ngal daya shianing I chu gu chuan office a ei tur khai na ron luta ma se gu chuan a me reng a mulo zan lama yani ina yani le shengran an ron langa yani chuan ho tur ti in shianing I aron kal don thu a shil boka shengran chuan shianing I chu ron kal lo tur a shilatuma ma se yani chuan a pangpar epi filam chu zan ina apar don awangin chumi ngak tur chuan a local don thu a soile a shengran chuan professional camera imamo ani chu kanei lom ti in rang taka pona chuakin gu chuan chu a khol ta ngala yani ina ronkal tur le pangpar par tur chu thalak adu le du lo zotin gu chuan chu tiang ka tuipui lo ti in lo changa shengran chuan shianing I pu a local dona yani nen hun thol nei ka du alom shianing I lo shwai sang la ka du sin ati som ngala gu chuan chu tianga shianing I a om ve don ti a hrecha chu ani chuan min ngen na wangin karon kalang ati ta zaya gu chuan chu aron thlenga shengran nen chuan kong khar kikin an lo hon saka shianing I po a lo thleng to a gu chuan chu engwanga local ve nge ni zotin gu chuan min nor lui tlata ti in za hmel deuh chuan shengran chu amo phu a shengran chuan o ni e a ngonga chemte nen ka volom alo ti fata in chunga lutin camera chu pangpar ma a chuan an han kam ta rupa pangpar chu aron par tan ta a yani chuan lom le phur sitina thlira apar dan tur anga apar chwa nu chuan yani chuan local ru thala hote ang u ti in gu chuan apo chuan phur setin thala tur chuan camera timer chu a han seta thala tur chuan in ra ring takin an thu a shengran chuan camera ade thun ngakin a hun don vele yani bianga chuan awa fop thuta yani chuan rang takin a han beng zui thlora yani na ben lai tak chu camera chuan a capture fu zok zui le ngala atu ka meeting nein an projector tur boy pui chungchang an rela an projector boy pui turatan manlin chuan
ama troi oma puitu turutan shioningi chu athlang ta chata shioningi la ri ruthiang hlim ti taka lom takin alo pum ve me a meeting an zo chuan gu chuan a chuan shioningi chu kowin nathila manlin nen zin chua lok an nga ya motor khal sak tur le an ma ni zui ve tura shilin anin zui chuak ta hloma shioningi chu driver seat a lutin gu chuan a chu a hma seat a aron thu nga la manlin chuan chu chu a hmu in thin rim hmel zet chuan a ena lung oi lo zetin kara chuan a lut nga la an hna tur chu a hmun nge ya en fe in manlin le gu chuan a chu an hna chung chang soin an ti tia shioningi chu tuipui kama atei hoya tuipui te chu a thlir kwala chuti lai tak chuan a hnung lama chuan nula pakhat a ron kala thla alo lak sak mol mola shioningi chuan chu nu chu a hmu a mak ati em a thla alo lak sak ringot awang chuan a zak deuh nge a chu nu chuan shen wen kania tuipui thlalak katuma photographer kania I thum hnor hak rong le nangma nen a in moi em awangin I hnung lama tengin thla kalo lak sak ringot che a poi iti em lawang chu ti in alo in soi fe a shioningi po in a hming te shilin thalak chu wecheta in thon ve turin anin et ngal boka chulai hmuna hotel lian tak pakhata chuan zan an riak dona room shan theuh nein shioningi le gu chuan a chu room in dot che in an oma thanglam balcony a chuan chhuakin in hnaite in an in be theya chumi zan chuan RC polang lovin khwa adur khup maya gu chuan a chuan helai hmun hi chu pollution puna ti boi pha ka ring lova RC po kan hmu theilo ale pika chuan weather forecast en top don nia o alo ti a alu san ngala shioningi chu hot spring a in che turin akala chuta chuan chuna nula a hmu shen wen ni kha alo om ve renga sister wen ilo om ve reng ani mo ti in shioningi chuan ava bia a wen ni chuan local vero lo in cha vero ti in an pahnih chuan anin che aduna wen ni chuan khuarel thil moi tak tak thla alak to thute azin tam em thute le mun sang sanga akal kwal to thute ashila tunkuma pasala nei don thute po ashil boka shioningi po chuan architecture company a atho thute assistant na atho mek thule architecture designer ni atup thute chu ashil ve boka chumi rual chuan a boss chu a hmel that em thule a talented em thute international award te po adon cheu to thute ashil mol boka wen ni chuan I boss chu idu em ni ti ina zota shioningi chuan mi thata kani ti thu chawlom ka soi chutiang feelings engma ka nei lo nia ti in an pani chuan an nui dun bok boka wen ni chuan ama fakna tong kam hli ri la soi nia I thu prei thei chuang lowang I du ti chu sha sa ve ka lo ma lo ti ve boka shioningi chuan chuti mo ani chuan bo sian alo sheru dei tong a han ti kwal le ria anin kom ngei ta phiana manlin ron langin mut kornen mut in ring sa rengena om to a gu chuan a chu avatek sa an hna chung changa ati fil ngai chu ati fil zo to thu te soin a ruma a submit don le don lo te azot ngala gu chuan a chuan keima zo karon kal mai don nia ti in lo changa chu vele manlin chu dar thalang ma wadingin rim tui eng mu chu ava in chu newa gu chuan a chu aron luta manlin chuan thil dang tilak lo ni om takin dokana khan proposal chu kada a lova en mai ta che ti in alo shila gu chuan a chu lutin kong khar po khar lovin dokana a thil lak tur chu ava ena manlin chu ron chuakin rang takin kong khar chu ava khar ta ngala Mr. Gu hena chuan an hna chung chang te chu han soi pui zuain chumi hnu chuan tun laya a hlim zia le anun adang lam to zia te chu soipui ta ngala ni dang zong aya anui tam to thu le a hlim thu te a soipui rual chuan John Shioningi wang ani len ni lo azot ta a
gu chuan a chuan ani mai thei ani jiang shawning hi midang lam tak ani a beisei nanga tak ani bok kami zia le ami zia phei chu in person tak ani a ama ero chu ani tum ni thei tura a be na sat zia te ka ngai to a beisei na anei san em awang hian hei hian min ti phurin abula po ka hlim pha a keima po hi min ti phur ani ti in a shila manlin chuan ani le idu em ti in a zot ta a gu chuan a chuan engti zongin mo ti in a lo zot le ta manlin chuan ngai zong enin mo le ti in a lo changa gu chuan a chuan du hi ka nei ka in ring lo tu ma ka du lawang ti in a changa ka va phei to ange ti in a ruma kal turin chhuwa san atuma kongkhar an khona manlin in a thla lai tak chuan shawning chu hot spring atanga aron chuak zo hlim a ruma kal tum chu manlin ni kongkhar zona tak chuan a lo kal lai tak ani a manlin chuan ti fu in ti zetin John shawning tun anga te khoya ngei chu a ti in a lo be nga la shawning chuan hot spring a ka va in cha zo ka lom le ti in a changa manlin ni in che dan chu a ena mak ati ru nge nge ama ero chu a mela danglam na engma ati lang lova ka va phei ma sange mamo in nei chuan min lo shil don nia ti in a kal sana gu chuan a chu a mela tang chuan a in thlashunga ni ti a hriat thei nga la keipo ka va phei nge ti in shawning in hnunga chuan a phei zui ve ta nga la shawning a ruma no chuan boss le manlin khan enge mon ti ang le na chungchang an buai pui ani nge yang ani chuan enga ti nge manlin khan khatiang mutkor sexy deuh kha a ha kher kher le ti in angai to ne newa balcony a chuan chuakin thla alo enga thla chu thlerin ama ingoi rengin a dinga a room le lam balcony a chuan Mr. Gu po chu alo chuak ve a an pahnih chuan thla chu thlir dunin an ti ti a Mr. Gu chuan na ala nei thu te soin shawning in hena chuan valut la va ha dam toro ke chu na tho tur te kala neya ti in a shila shawning i chuan boss pui theina cheka nei em ti in a lo zota gu chuan a chuan ben pui theina om chhun chu lova chol ha dam la lova mu hil ro ati a shawning i chuan ani le boss mutui o ti in a lu sana a khuma chuan bukin boss chuan a chan na min pe min shil fia ngal ta vek mai sister manlin den khan na an thok du na ni ka ring re nga ti in anui var vara enga nge mo ingai lo that lo ve ringot le ka thua ka hian diglo omzo ka moni le ti in ama le ma chu a in bia a Mr. Gu ringot chungai to in a hlim em maya company lam ron lang le in shawning i chuan gu chuan a ringot chu angai to ta a na a tho lai po in eng po ti se gu chuan office lam chu a hoi reng to maya gu chuan le manlin in na an tho tlan lai te chuan shawning i chuan bang phe na tanga ron enin a thik ema a thian nu thar thar sister when kha ngai to chuak thutin a khol ta a when ni na chuan thalak athon te chu nal ati thu le thiamati thu te shilin anin bia a when ni chuan ka photography exhibition atan building pakhat siam that ka du a chumi turatan chuan min pui theyengem ti in shawning chu alo rona shawning chuan chu tiang tur chuan kala in ring tok lo hle chungin designer pakhat thiam tak mai ka ko mu mai don chem ni ti in ashila when ni chuan te reng mai ti in chu designer mutur chuan rem irwa thun huna kalo kalang ti in anin bia a shawning chuan arem chan ve le location alo thon tur thu ashila shawning chu rang takin Mr. Gu office a vakalta a Mr. Gu nena chuan a thianu thar tharin photography exhibition turatan building siam that adu thu te chu avashil ve a chumi turatan chuan designer tan ama chu ako mu thu te chu asoi ngal boka gu chuan a chuan sister manlin in hena thu lo va thlen turin alo shila manlin le shawning an ron langa when ni photography exhibition hall tur chu a hmuna va enin building sang pui maya chuan a chipa an han lona a chip an han thlen chho chuan
wen weni chu alo om sa reng to a wen weni hne na chuan shawningi chuan su manlin chu a han in hmel hriat tira manlin chuan an boss a rawn kal hman lo wanga ama a rawn kal thu te soin exhibition hall tur atana a duh dan ang design chu wen weni chuan manlin hne na chuan a soya manlin chuan a design atana tha a tih dan te chu soi ve boka an ti a rei hnu chuan an thu a in hmu fu thei ta hauh lo mai manlin chuan thiam in ti tok ve hle in wen weni duh dan chu a ngai pawimawh lova tha a tih tur ang chuan a soya wen weni ve thungin manlin i ngai dan le tha a tih dan chu a pumpui chuang si lo shawningi chuan hriawma ti em to a wen weni chuan shawningi hne na chuan zanria kil du nila ti in a sawma shawningi chuan oka hanpo mai ngai na chu a hre thiam lova ma se office kal lai ka ni si a ti in a lo changa wen weni chuan office hours a pel dei to lom a ti le zela wang chuan shawningi chuan manlin chu ava ena manlin chuan engwangin nge keimah min ena i thu thu lawm ti in a kal san ta nga la company lama wen weni a rawn leng lut a shawningi chuan pawn a alo nghak renga wen weni a rawn tlen chuan shawningi chuan wen weni chu company a hruai lut ta nga la kawngkhar pawn lamah chuan design studio ti in ziak chu wen weni chuan a han chhiar a mak tih hmel takin engmah sawilo chuan a en ta renga company a luh pui hnu chuan guchuan a pawh an client hmuh tumin alo in ral ring sa boka wen weni le guchuan an in hmuta chu chibai an in buk thei te tlat lo engdang mah sawi lovin an in en ta renga